Khomu choi bai familia fanai laltran sanga kumsang kha zakwa samnga vel khan zaizami kumsom mi vele piro bai pitar kumsom sari mi vel chu ai thur tui khurnar khuwa tanga hnai te a thingan phura zaizami chuna ho san tamaya piro bai chuan ai thur tui khura tanga vom phak leka ala foma ti chuan piro bai chu zanria chhum huna po alaron ho ve talova a chung te chuan an han zonga an mutalova zana me chernen an zong talomani an mu zo ta hlek lo maya atu ka chuan a khuain an zong ta an mu zo ta chuang lova ni an zonga tlang pui pang perle ram hla tak tak an rin lai lai ate chuan an zong zela a thing phurna tanga kem khat vela hla leipui kang wara piro bai tu pa rang za male sibiak sang te chuan kong an sa na a sei pui a fang chau an hmuwa rang za ma chuan kan sei pui fang nge ani hi ati ani chuta tang chuan piro bai hi khomuin a choi ni mai umange antita khomu choi ti hi ram huai chi khatin an hruai bo ti na ni mai o me ram huai han ti hian chi sang sang oma phung chom lasi traule khomu le dangte James do khuma chuan khomu choi chu hetiang hian a hril via enginemo a hruaina chin hriat lova a hruai bo te chu khomu choi an tia a then phei chu an ruang po hmulovin an bo mi mai thina hetia labo ringu tiu hi upa te chuan vuatur han hre lo nge ni khomu choi bo an ti ta ni lalzwe kolni te unau siam zo tong dictionary a chuan khomu chu tharau sual chi khat miru bo mang tin an hril via khomu choi le khomu choi chu thumun nin an soi pubuanga dictionary a po hian khomu choi le khomu choi chu thumun nin a soi boka piro bai hi khonu taka po arwang an mutareng reng lova aru ro omang takngial po mu zo ani talovani pulian thuma Thiltawnte mak chu bai choi teiral te tun tuma kan ngai thak tur pulian thuma Thiltawnte hi amak kati khop maya hetiang lampang hi kephei chuan ton hriat hi kanei chawro viu mai hetiang zat karon zia to kara hian keima Thiltawnte tak phei chu pakhat bak ronna da kanei lova abak hi hanton hi kanei chuang bok lova kahma huna te Thiltawnte te kana nei le zel ani chuan karon ta lang ngei don nia tun tuma chuan pulian thuma Thiltawnte hi in ngai thla ho do ni la ngai thla kanom zok nan keima tonang hian kan da le mai ange kei hi lian thuama kania kanuna wa hian Naupang ber kania in pui ka nga ka kaunau dang ten nupui pasal an nei zo vek to hnuwa hian kumsom thum ka kapel to hnuwa hian nupui tur hi ka hmu ve ta chau maya ti chuan tlai khon hnuwa nupui kan hmu ve le chu ka chung te po an lom khop mai no pan lai tanga ke chu unau ten an duat ron nu le pa poina ke theidoma an dom kania chuwang chuan na tak tak han tho te hi ka nei tam lo khop maya baka sarkara hian na chete ka hmu ve bok nen narum tak hi han thoem em ka nei lova kan nuero hi chuan lo nei lo to pa hanum hi adu lo wangin kanu le pa te antar to bok nen ama chawa en kol tok turin trin khat mun vel hi chu kumtin hian lo hi kan nei ve zi thina ni ke chu kan khuwa middle school a chuan chokidar na ka tho wangin kan nu chu ram lampanga chuan ni tina fe chhuwa ka ke ro chu sikul lampanga chuan ka kal mai thina ni in lampanga hian kanu le pain minla en kol pui thei boka wangin vok pahni lek te hi kan vul ve thin boka a cho vel ngai tuero chu sikul ban velea kati tur ani ngal zat mai thina ani tartan chuan a chu han chhum te han choi koi te kha a har sa to wangin keima deu vek chuan kati ta thina ni tlai khat chu changel kaput khol sa chu a zo ti ti tlat maya ram lampanga chuan darli ri don to a chuan vok cha chhum kan ngai le te thut box sia ka chuan lai fawai vel nena
ka chuan sa ho chu kanu le pa chu lovil mai turin ka tia changel putur chuan ka chuak ta ni uman thangate dil hnar lampanga changel hu ho chu han put karil ru ka chu karil ru poina atum berania kapan ding chhonal nal mai an dil kong hi jeep road kan tiang deuh kha nia an dil thlengra khi chuan kal theilo ma se an dil atang hian jeep road top na hi a hla to lowa mi ramkal an holam po ka tok nak maya changel chu tlai chung khop tok vel han sa mai tum khania wangin ka kal chho chak khop maya reilowa changel po chu alian tha deuh chu ka han thlang ngawa pathum lai mai chu thinga kilbe boma putho mai thei turin ka peita diam mai chutia changel ka sa ka boi pui zo ka thosa zual puite nga dai pa meizial ka pakhu wang lai chuan ka chak lampanga chuan changel kung chu aron tluri thlor mai changel kung hi sanghalte ramsa te hengho hian a bul lampang hi an nor ve na sathina wangin tluve top om po ania helai ka sana lai po hi ngal rual hi an lut pho ti hria takin an hnu te a chiar ve dep dup maya chung ho chuan nor tluk lek an neyanga a hnu dewa aron tluve le mai ni tura ka ngaya ka ngai po a thalo hran lo aron thum do ta kha chuan a phu te ro ka phuna sa viau mai thung han ngai sak chun som chong lo chuan meizial chu kalapet ko wanga thlang lampang uman thang de di lampang chu ka renga helai dil hi kan no pan deuh lai ta to tlangwal kan hriat ve thleng khan chen kan hra thei khop maya ke korte hak thak han ken ngot tur kha kan nei ngai si lowa tlangwal pui to si kha sazulang thuo hian kan cheng thina ma se akal zong deuh thoina kan ti thin hania wangin za thlaka kan la lem lo thung chutianga di lampang ngot thira ka lo thut wung lai chuan changel kung tluta khaninge in ka hria ne sok tak mai hian palian takin choi kang se chunglai changel mun dum mun ti dewa chuan han hlak thlor mai sela perdar chuai mai bok se chuti ang ri chi mai chu aron ri chuak tamai ni chu ama atlu thomai ngot kha chuan a thom po aring to bok nen kei po chu ka ding zok maya ka chempui chu ka chu nga la thomlo chhona lampang chu han pan chho mai chu karil ru ma se karil ruwa chuan sangalemo sabum te po lo ni theya chu karil ruwa chuan ron lut le nga lo bata kai ngai tu hara thom dim thayang ber chuan enge ni chu fia tho chu katumril ruta ni changel kung hi an tro bi na hmuna chuan an han ding thelve su maya anna anoi lampang hi aro deuh ngei thin boka chungte chu noi lampang akul thadeuh nguk thina chuan thui taka motor chu min hlia aniam lampang atang chuan kan bi chho dak ka chuta chuan engemoni han phele zuk thin hi ka hmuwa chumi phe a zo rual chi chuan lei chu a thum dupa tin chirdiak ni om takte chu a per chum mai thin bok ka hlau thong ta khop maya sangalemo savum lampang ni lovin tuimo pachak takin changel chu choi kangin lei hlap nan chuan a hmangta ni ber mai hian ka hria ka ding zum deuh zu mai chutia ken reng lai chuan chu thil chuan au mun chu a son ta changel hnaina mil hnia lo na lampanga chuan aron tol chhota chuta chuan chiang takin ka han mu theya amit kha ka hmu sual nge ka hrelowa a chal chuar pawni mai thei zawk a chaldar kan tiang lai taka hian in hnai te in pahnih a awma a hmai tlak vel kha chu mihring pian hmangang deuh chu ani ve ngeya ma se a hmel chu che takani chutia ken ring lai chuan ke chu ka har chuak thut maya rang takin chulai ruam chu ka chhuwa sana ngai ni ka tia ka changel sa chu ka in hlan loka keip te chu kaksa ka chempui a chu ipte pui a chuan ka thun soka dil lampang pan chuan ka tlan thata won mai ni ka hria sualo chuan thom chuan mi chu aron zui tlat mai chuan ka hrele nga la ma se pomchil taka chuan ka beile de veang ka tia kong chu a cheng chede upok nen akal chaklei thei si lowa changel ka putura ka tila chu pathum ngot mai thing chuan ka kilbel bom to bok si han phoile na hun kha om to si lowa patling ve meu si
vok chaw tur pu chuak ve si kut ro ka han ho te tlung kha ka chung te bula soi tur ka ham hai viau donin ka hre bok si ya ka pului thata zela miron pom chila ni ngat zongin ka dio bik lo bang ka tiril ru tangut mai ni ma se karil ru chu a hria nge ni thom chuan mi chu ran po tak tak du lo wa ke po chu ka kal chak du to bik lo wa ka mu sual te po ni theya ka ti tha ni uman thang te dil tlang chu ka zuk thleng thla henglai an dil khuana kam ton hi huana ta na an wa en ngal wi ka wangin a mun ma vel po an thlo fai tha an dil kam vel po nim an sat fai tha bok nen engma han nok ei pom lo wani dil tlang a chuan kapu chu ka ngata kong cheng chia man mo takin ka kal thani boka kaput na ka dar chu a kham khop mai chu tinga dil tlang kala din ring lai chuan changyal hung a to top chin na lai vel chu a chekua le dat thina tin akha tokin changyal kunga leihuang na ni om tak chuan ala thum dup mai thin bok ka ngai chu thalo ril ru khop maya khatia changyal naina hlialo kara aran ding chuak ka mu kha chuan ram salam pang hi chu ani lo photing ka hria mihring piang sual khodanga mi nge niang ti te karil ru awma ma se kan kho chevel hi kadai kim ve viau to khatiang mel pu kha anomom ka hrelo bok ma se karil ruwa chuan thil pakhat alo langa pi le pu te na rammi an ti hi ani thei mai angim ti te chu karil ruwa chuna lo lang amai ro chu han fin fe le kha katan chuan thil ti chi hani to lo wa khoen chung chuan a thui theang ber kalman tum chuan kholam pan chuan ka kal ta hlok mai ni khodai ka thlen chuan fe hot lai zual ho chu an lo la thu chol hlok maya chung ho nen chuan kho chung chu kan lut ho ta ni magdeu mai chu hemizana hian ka changyal hon hi chhum turin ka chan le ngal veka kain bual fa ya hetia kanin bual fa hnuwa hian hlona mak tak mai hian min tuam ka ti mai keima chu ka chungri la hian vot mak tak mai hian mi chu a tham vela amai ro chu ka thlan phim chu atla reng mai thung ka khuate chu a sik don nin ka hria kan nu chu ka chalte chu kan de tir thin khosik tu ro mangla chuan a hre der mai bok si lo wa kan nu ka chal ka de tira piang maya sik don lo ati te chun ka thin chu a tirim chung mai le ngal han thin rim ngot na tur la chu om chuang si lo chu tiang chuan nuam sam meu lo chung chuan chu mi zan chu ka mang ral ta ni helai dilan khona lai vel hi an soi dan chuan huai hauram deuh alo ni ve ni o me dil mun dil han khona tlak tur chuan tui na that ve nga ya tin tui na siam tu changyal te po hi an ngai ve bok ti kha han hre ma satai la chunga chuan ram sa te chung te po chu an tlalut ve fo thina ke hi soita kang khan zirna lampang hi lotlin pui em lo mai la ka be rei ve a unawa apang ber kaloni bok nen khatiang khan khopui lampang ate hun rei tak kalo tal ve to thina ram lampang chanchin hi a 3000 chu hre ve bok mai la kalu chil ve tak tak lo wang hian ka hrelu tuk lo ka ti to kha voi kha chu khopui kom lai te to hian a hnuwa he thiang thil ka ton hnu de ya hian kho harin len khom na an soya chu thil thleng pakhat kan ta lang ve le te ang pulian moya chu helai uman thanga dil alu lampanga hian malrol lut fo thin ka ti to kha chumi lut ho chang chuan tlai lampang dar thum le dalin kar vela chuan thangte do sa chuan a thu wang to ni o me chu tianga sanghal an lo lu le hun nga ka lo thut ngoi kar lai chuan a thlang lampanga chuan kut pha hlai hlep hlupina ram palai lenga kutan han bengang mai hian ron beng ri hlup mai thina tuimoram kalaniang an tinguta ma se chumi chu athom lo chuana chu athlang mai bon pik thlang chu ni na hria chunglai vela chuan kongru hlui hanzo turai po om na hre si lo helai thla hi chu chok hlei kung te ading thlabuk maya apang per hi alung rial hret mun ve dewa tin alung hi lunghet pa ngai ang ni lovin chim theyang chi kha niya mihring pa ngai phei chu an kal thadu wak ngai lawani o me chutia kut beng thom a hriat hnu voi thum voi li ve lai ron ben thuk nuwa chuan thom chu a in sona
uman thanga te di lampang ne a chuan thawm chu a in sawn thla anui le kur thina a chang le a hming chu alam tel tat hin a hre thin bawk a tu chunge mai ni le kal mai te a tiril ruwa chutia aril ru but te po chu aron hrevek zel nge moni ka kal lo wang lian moi te ron ti thina aw tang la chuan tunge ni chu a hre thei der mai si lo dil kong phe a chuan alo lan hun chu alo ngak ril ru tuk maya ma se tu ma chu an lang lova ram lampang a chuan a kal ni yang han ti don se a thom ri wa po a hremi alo bok khuwa chu a thim don nai towa aril ru po chu salo chho hun tu lampang a chuan a pele tran towa a ma thom riat po chuan a kian san ve le ta chutianga thlamuang fashan maya thut lai chuan a thang te do chu aron in soi ta chiam maya thang te hi thingkung ting sa po an do thin thowa thing so phun chopa fit riat do na sanga do te po anum thin bok pulian moya po hian heta hian thingkung ting pa nga ya thang te chu do mai lovin thing pathum lai mai in chen tok tak tak chu a so phuna chuta chuan a sanghal chana tur thang te chu a do chopani chutianga arin soi thut mai chu pulian moya loin ring man lo chuan ain vuan bet man ta si lova a hnuai lei chir diak nena ramsaina andai koi noi maya chuan atlarita thlor maya asilai mu chu alo thun sa boka wangin asilai mu chu ain ka puak ta sia tlema ain hliam poi lo chawani aban ve lampang aban puam lai chu musep pakhat chuan a fu thoya a thi du em mai le ngala ti chuan lau thlabarin kholampanga chuan zanthim to tak noya chuan aron tlan che ho ta ni hemi tuma a Thiltawnte hi kan khuwa vela chuan an lo soina sa hle thina ni ome ma se ke chuan keima nge na thil mak tak ka ton hnuwa chau khan ka hreveya amai ro chu tunla yang ten media te hala that lo wangin a hmuna omchil ngei te tan lo kha chuan han hria zung po kha alo har dewani mai thei hetiang thil ka tong ve hi amak ka tia amai ro chu ba nei thak deuh main ka ti don nge ni keima tak hi chuan annuwa hanton bel le hi ka nei taliam lo wani ka thian nu ding pui Thiltawnte mak tak mai chu ding pui hi ke ai chuan kum khat velin a nau hretin ka hria ani po hi ke yang tho hian zirna wang hian kan khuwa hi a chhuwa san ma ve khop maya anu pan lai dewa a Thiltawnte le khodanga anom tak nuwa a Thiltawnte po hi karanta lang tel do na tin ngai thak anom jok nan atong kamang hian kan da le mai teang ni khat chu kanina chuan kan exam hnai do wangin ka chungte chuan engma tilowa lekha zirni leng turin min tiya kanaute hola chu exam an zo to wangin in bulbela chuan an beng cheng box sia lekha po chu kazir hlei theimang lowani kanin kong phei hi kong lai zau ania wangin kong thlang lampanga hian leivung hi han pai mai thina kanin pia deuh lalo taka hian hnom paina pa ngaya oma chumi thlen phei ma kong thlang chu ram olania chulai chu leivung painan beran man poni chumi leivung dura chuan kapa chang chi kani hian vok chaw tan le engemaw changa hanei mai maya tin basha chu aron chinga tin abasha chin po hi ruatu tlak tak nuwa phei chuan a thadu khop maya a leivung tharlam chin phei kha chu a khu zo lek to ni chumi chu kani chuan vok chaw tana tlai khat chu aron lata ni chutia kanin vok chaw lavel chu lekha kazir taima vak lo bok nen tuver tang chuan kalo thlir mai maya ka hoilo zuk hlan chuan kani bula chuan mei cheno pang ni hian ka hria kawrsen lar takha a kawr hak po kha a fual ani mai thei a hnuai lampang a khan engma po hak om ka hrelo chumi te chu alo ding ve ring mai kani fa te hi an lian to hlom khop maya chu tiang rual lek o mang tur chu anom point ka hre si lowa tu fa nge mo kani chen ron hruai le ka tia kanin hi a hlui ve deuh to wang hian a tu bervel te po hi kaldon hian chawi dan bik riau te hi om to a han khar mai ka tum lai chuan chulai kani bulading mei cheno pangte chuan keima chu ninge in ka hria mi hi aron bai lau maya ke po chuan
keima chu miron bai ni ka hriat awangin kan bai let ve le boka chutiang zel chu mi chu avai lo mai amak chu ka tiril ru khop maya enge mo hriat reu chu le ka tia bai po bai ve to lem lo chuan tap chak lampanga chun ka pheya cho chhumna tur tuite chu ka palum ta ni rebak lawa chuan kani chuan pui thingpui sen hang mi lo lumte aron tia varanda chuna phur chu aron nga chhun jom ngal zat bok ti chuan thingpui te chu kalo lum saka kani bula chuan ni khongai nau hruai kha kalo tia kani chu bangbo khop mai tu manon kal reng hleinem atia kela chuan ka thil mu dan vel chu ka soi ngal phong mai bok sia kani chuan au yom lo e maya keima chung lom kalo kal solaya te no pangkal ka phal te lo mai basan rap chena sa theilu tu ka an lo kali mu point lo hau zia thin ro mi chu ti zek mai bok si ka thil soi chu a theng thonga thok bak lova amak chu ke ro chuan ka ti viu mai thung hetiang thil ka ton hnuwa hian exam kan zo trep to a subject pahni bak ti tur kan nei to lova ma se kana ti ma bak hi english le mathematics ania ka thiam theilo subject pahni ani bok nen ka tangril ru ve khop maya ti chuan zana po chuan ka chung te ho an mu thap to hnuwa chuan lekha chu kala zir ve tlo mai thin khami zan ta kha mathematics ka zir zana nia ngoi reng chuan ka room light engdul ru hnoya chuan maths chu ka thiamangang chuan kan chok vela khuwa chu alum reu bok si tu ver chu ka honga kanina tanga eng chuakina kani basha huan aba en phak chin iti mai teang fia takero chuan aba en phak lova chuta te chuan ama deya kani in basha ron lak truma abula kalkual me cheno pang kawrsen ha te kha ka ba mule ta ni chu keima chu mi chu aron ngai sakran po ni lova zan rei to dar som pel to hnuwa chuan kanin pia lampang longpaina lampanga chuan tu nau ma chu anon kal lowang ti chu karil ruwa ron lut ngala nia thilpa ngai nin ka hretlat lo kanin kabula tu ma anon kal hleinem ati tlat dan te khatiang velte kan chui kir phei chuan mishing pa ngai ni lo ngal tura kan ngai ngot peka ka hlauril ru khop maya ache jia vel chu ka renga engtianga hanin siam chiat tum ti vel pona om chuang lo kalkual chen mai ni ka hlauril ru deuh bok si chuan kanu chu ka awa ani la chu kau chu a hre mai theilo nge ni mi chu a chang har em mai le ngal voi thung voi li ve lai kau hnuwa chuan enge ni aron ti thang triaka ke chuan nu local te so ta so thil mak deuh ka mu ka tia ani chu thope lo ti hria deuh mai hian mutoro zanarei to atia ka pa chu ka aulia enge moi hria thin ni o tia azun lo chuak bok nen zulam thiar pa chun ka pa chu aron chuak ve ta thung ka pa lo thlan hnuwa po chuan chu mai cheno pang chu kan pa pha chuan kan la mu renga basakar vera chuan thim hnoya chuan ne soim e mai hian a chuk emo a choimo akalin atlan kwal zai mai ni chu atopa chuan ram hnoi lampang hoi chuna kal liam pheita chuta china chuan kan mu phak ta lova khoi lampang hoin nge kal tak po kan hreta lova ni hemizana hetiang thil ka ton le ta hnuwa phei chuan keima chuan tun ma kal nei ngai mi lo thona mak tak mai hi ka neya hun rei tak chung phei kha chu kanina chuan mani chau point kom ngam ngai lovani hetianga ka Thiltawnte hi dot mai chu ni bik lova a chan chu keima chawin ka mu chu ni se imit vai emo i mu sual ni ang min thi ni se eng tin emo a soi mam dan la omang amai ro chu zana khan ka pa nen nge mai khan kan mu dun bok sia arwala kan pa fa kan mit vai emo kan mu sual ngut chu ani ka ring bik lovani hetia lekha te ka zir chhozel hnuwa hian Paul riat chu khati hunlai khan high school chin alan yawangin lekha kalo thiam thei ve pa ngai bok nen ka chung te chuan lekha zir chu chunjom zel turamin du bok sia wangin khopui lampanga chuan kani teina hei hi kapa chang chi kani ni lo au chi zok chu mi teina chuan turin min han ti ren ro na kani te in lua hi building chu ni ve bok ma se atuk ver chokut vele acha keng kim mai chu a hlui ve to khop maya tin an cement man te po hi a khok ve na sa to khop mai
an lua man hi atlo mangreng viu maya an chung kwa hi kazukom ma po hian paruk vel han niya kazukom nuwa chon pasari kan nita tina ni chu chutiang chung po chuan kan la thol pa ngai viu maya kazukom tha chu an lo mi parwal deuh bok nen an lom khop maya hetia kazukom thlang nuwa hian engemaw Thiltawnte hi kanei danuk mai amalamin Thiltawnte hi an lo nei to thinem tero ka hre hau lo thung zan khat chu khua chu alum deuh bok nen kalung chu leng riau maya kan khua kan hun man dan te kan don kira tuna ko mek na hi aizol khopui ni lo ti kan soi photanga a khoming hi chu soilan lo shram kan tum don nia lekha chu zirzel te po chu ka sheril rum to amai ro chu han chol ngutila kama bak chu rim taka aram noya na tho chu hani mai don sia kanu le pa ten be se na sang tak nei chunga lekha min zer tir chok thei chung chuan ka thei tok chua zer chu ka tum ril ru be hleya chutianga lungrun tak maya kaloin ngai tu lai chuan kanin chunga chuan rot nakina abante hi kana chun som thei takin tia anei tu ten anno zo lor ve nge hi auma fidruk do na sang chu lor ngo mai chu tlang ban bana tanan manga la chumi rot chu koi kul pop se thale thut sela in perri vung mai sela chu tiang ri chi chu ka hria ni chu tin ke chang ni lovin kani te fa pau pa ber po chu na hria ani hi thu thleng se mu ve tho ni awangin aroi tung tho nga la pui tunge ni ai chunga chuan lona aron tia ke chuan ka hriat mi lo thoin ka changa rang takin han tlan chowa a han ri khuta rewak lo nuwa aron chuk le maya enge niya mama ka lo tia ani chuan tuma po ka han mulo zan sawa velin an su ni yang atim maya thil ni thei ve tak tur po ni a chan chu kanite huan vela hian engemaw thei ara ve nual thina chung vel hel chuan bak lian pui bak sai kan tiang vel te po hi anon thlokwal ve zuk thina chutiang tia chuan han su chu ni se ri ve vung om po ni ngai that lo na po nei chong lo chuan kei chu kamu ve le tamaya jing lampang hani ta ome kamun na bul tu ber hi ka khar ngai lo wa khualum ka ti thina wang hian thlefim lo lu na tan ka tia helai an kom thlang lampang hi tu ber zon thla phe hi chu asang pa ngai ve khop maya huana chuan kal thanom ti hriat deuh mai hian engemaw thingtang ro tla vel te chu adai ri thabuan buan mai engemaw ni le tin kamulai chu ka har hlol mai bok nen kanen zuya balhla le theimmu hi lam ni vela hla hian ain kar hi ome chulai thla chu wokin kalkonga ta na hian a lei chu stepang deuh hian kan lai khuar thla chumi chuk thla chuan me che pakhat hi akal tha chut mai chutiang hun jingkar khofing bola cha ma kol chu eng ri roi tran chawang ti vela chuan khoi mei chiange kal thlang ti chu karil ru lo omani heti lai vel hian thlanga vel bak kani te bula hian kala om lo ve kangai chu thalo ril ru khop maya atu jing khuwa lo war chuan choi lain jingkar lampanga kami mu chung chang chu ka soi chuwa ka makti mel deuh mai hian kani te chung ko ho chu anin mel hraka engmai ro chu an soi chun zom lem lo thung ma se anu de ya hetiang pui tling dei kaloni ve ta hnuwa hian an soi chuwa ka chulai anin thlang luka chuan meiche pakhat ruang an lo chhar to ni ome zana umaman in chung a han kal tumpo khan mi mu chu a han nei nge ya khatia rot alo perik vung nuwa khan kauma ma kha atlan chhong ngal thuai kha ni ya hei po hi umama hian a hnu dei anina po kom to lo hnuwa min hril le ni ya in chung zol han thlen chho khan chu nu chu iti mai to tiang kanin chhak dei kong kuala ya chuan alo ding reng chu han huwa in chung vel en kual vek hnuwa han mu chau ni awangin man mo takin ron tlan thlale ni ome khanu kani te in bul maya aruangan charnu thla khange nianga thil dang jok niang Naupang magdang lam by Lorenzo atak takania an lo hria ni pon an ngai holem lo pang chumo he thil hi kan khua thil thleng ania a chanchin ka soi tur hi mei cheno pang ke ai ro lu deuh chu ania
a chan chin tlem chu ka hrebe roi man na in kan hrebe vak lem lo anu nau jing upa ber hi mi pa ni ya a soidan chuan upa ber ka ni ya kaum pui ber thina kanau mani se diktak chuan ka hlau deuh thin ati ani ama mei cheno pang boral nu de a hian zan khat chu anu le pan lo lenga an fanu chan chin chu an soi chuak ta ngai thla kanum jok nan keima to nang hian kan da mayanga kalo soi chhong thiam vak lo ni point mi lo hre thiam don nia amak ngot mai kanin mun wang khange ni don ni kan fa te hi andam tha thei reng reng lo maya kan fa pa me cheno pang nau chi po hi phung zo lang mai hian khola ya te sikula te hian chil phuan tla bu bu hian atlule ringo thina awu jok me cheno pang la hi amit tui hi atlale ringo thina boite enga tinge I trapami tina traplo no kami tui hi alo tlaringot zel ati mai thina ni tin hian trapang mai hian amit tui tla thina a hnurai lo te a chuan amit no te chuarala engma mu thei lovin amit chu adil tangot mai ni amit adil hnuwa hian kan buai puina sa ema sa du lu tu kha amak ngot mai ponlama te hian ruai chuakin lenwa puila kholaya arte thi tangial po chhar sak zelangai thina mitel engma mu thei si lo khan kholaya arte thi te hi a hre thei ema sa atia angen tla thin chhar sak lo thei po ni thin lowa amak tingot lo kha chu soitur po kan hre lowa meilum hi angai na ema thingtlanga chuan tapan siam thina tapa chobel kan huna thin mailing wama te hian engma inbel lo hian alo thu thina ma se avun kha engtin ma ngai lo among te po aka ngai lowa achang chuan mani fa mani se ka hlau ve lek lek thin zanmutna hian kan nu pain kara kan mutir thina zanlai thang har chang te hian midal si khan ngoi rengin mit khap mi lo hian milo en ko thina boite enga tingei men ringa mai mi ching to ro le ti chuan amai mi ching ve le mai thina achang le zanlai ate hian local bo le dai thina kan zong chiam mai thin khum hnuai kila te hian ngoi ring na lo oma mun thim lai le inkil chep deuh lai a hian alo thungoi le reng thin bok voi khat phei chu chuat ong bol hlo kan phia thlak thin na patlingu tup tiat lek ong a hian awma chin hnuai lam in hnuai the nak na chung hin lo zaya olsam takin kan la chuak thei maya ma se nolu le tum ta ila aling to lo hrim hrimang amak thin ngot mai kan fanu ni ve sia ala thilowa athok ve trek trek chung chuan kanin kol lo thei bik si lowa patling ma ni la diktak chuan kara ve thin ani ni khat chu kan pastor lo kala abial fan lai niya min tong trai sak turin kan ngen top mai kan fanu chuan a hlawa atrapa tong trai sak chu du lo ema atal na samaya ake te leng wak mai ti chuan kan pastor chuan lu chunga ngatina tong traya a tong trai zo chu min kowa moya ifanu hi om to lo amani lo ti chu min hrilta pastor in a tong trai nuwa chuan dampo dam rei to lo ni thum na vela aboral tamai ni tin an fanom dan mak tak mai chu an soyani office by zawa haunar kapute na thona ni awangin an riak ngal mai thina ni khat chu sikul cholte hani don boka zanin chu variak ve te ang tin DC office lampan chun ba sa chuan ka chuang ta ka thleng phea mun nok le rum fel fai lo lai te kan da fel me chuan zandariat vel alo re reng to mai thingpui te na mutna te kan han siam fel hnuwa chuan kapu chuan zoba zana engthil po hriala engatan ma ngai lo turani o arun tia ama thoi dewa thoman hria thin tho min hril chu ka hre chuak zuk maya ole katia lai pakhat chau chi chung chuan kan mutani ka ching zuka ke chu ka harle ta tlat mai sanopui kalri ruk ruk le akha to ka kongpui motor tlan thom ti lo chu thom dang awang hlia muthil lui katuma kamu hildon suar tia
room chung lama bol sot ri chu ka hretat mai le voi nga vela sota are le maya silipar hlai taka pen thlor thlorang hian ari le thlup thlup mai thin ka hlawarin de uwange kapu chona oron thiana ilamengem aron tia menge chutiang thom chu mi hriat thin chu katia onie mase engama ngai du so inchung lama chau khiana ri thin muthil tumro ati hnu loka chuan ani chu anar hmal bor bor maya akha to ka rig le thina wang chuan kom chu ati nom lo angreng khop mai kangai tharinga in besur sur thom le akara kongkhar in khari thuai ri chuan minti phuchiang kher mai le enge ni kati tur maya kapu chu ron tho wata ehe zanin chu apan na sa takube karo ihan chiang te anga tia ka thorang kher mai kapu chu ka zuya room chung lam chu kan panta light kan ona engma mu tur chu om chuang si lo kan hoi kual vela kongkharin hongpo om de lova kapu chuan abeng chenglu tuka kan mu theilo ati zo chi chu kan mu na ru lama chuan steel mera in hori rok rok thom kan hrileta kanin ena kapu po chu aphok ve khop mai ka ke chuan ka hlau tak zet to ni man mo takin kan chuk le wata engma nu ma mu tur chu om le chuang der lo kapu vek chuan mintina lowang muditum phut mai te anga tia ho dei mai kha ge chun ka du khop mai kapu thuoi chuan kamu vele tamaya ashinga shan chuan ka mulo nangin a boruak chu a hreom to tak zet ani reilo te a inchung lama buk me chenui thom kan hrileta ka hlau tuk chuan pu I hong mo yang ka tia kapu po chuan zandanga anglo riu mai nie tito in siam la zertop zante ni boka bazara thingpu in pain valeng pheyanga tia ke chu ka in siam rang kher mai kan chuaka kapu chuan sarkar munte ni sia ho san top chi ni lowa khuate en deuh se kan le don nia atitani